Umm tunah hian chawhmeh eng eng emaw zawng turin helai hostel thlang luiah kan kal dawn a helai hian mascom building bul a ni hei mascom building bul nge tawk tawk pui chawhmeh kan hmu phawt mai a tir atangin enge enge li Step ah hian hei hi han la zuai zuai sela a chhak hi helai Sialinu chhuhmun a ni a Sialinu hmun tih vel hi tul lo ka ti mai mai kei chu maw a hming dik tak enge enge a hming dik tak hian a nihna ang hian sawi tawp mai ila. Sialinu nge nge e khai sialinu chu chu va tai tha ve kha a tha hi kan pe ve nge um ei rawh um tui em khawi maw tai tha hler hler ve e khai ok ni sa laiah han dah teh a tui dawn e lo rawh. Pakhat kan lo lang e. Um. Kal ang. Kalna tur kan la kan kal kan zin kawng a la thui sia maw. Um. Kan han chhuk thla leh eh lai king tlan phei ka hmu hman. Chuan mahni ah helai hian kan lawn chho a chhip ah khi khi. Hei hi Mizoram a inchhawng sang ber a ni. Sang khawp mai Mascom building a ni a. Kawngka kan zawh thla zel a tikhan helai hian kawng peng pakhat a lo awm a. Ai la no kan department chu khitah a la chhak deuh. Tah hian kan chhuk thlang a lui a lui em em tih tur pawn lo kawr a ni ber ang chu. Mahse nuam ve deuh mai lian tham ang reng ve deuh mai si hi awm a kan thleng thlang a kan hre mai ang chawhmeh lak tur te a awm ang em tih te kan lo thlir chhunzawm zel dawn nia. Step an saw lai sawn ei duh hmuh a hei keini pawh chakawk kan la a helai ah hian kan la lai tak kha ka lo lak thei nghilh daih a thla kan chakawk lak lai hei a tha hi chakawk kha aw chemte pangai chu keng lo um pasal tha step a ah ha ha ha. Inti thei a inti thei hmel hi zanin tlai chu hmeh tui dawn tiang ni khuai chuanin thla la tute chuan awl hlauh zel a maw that ve deuh na chu thla la tu hian tang daih zel ila. Kha kha a vai ai khan a lak tlak vek a mi sep a a lak tlak vek dawn tihna a mi. Tunah khan hei heng ho zawng hi kan lak chhuah a ni a tha khawp mai za vel nge heng aw 15 vel a nih dawn khan chhiar sin teh. 14 15 hei nen hian eh ai pasal tha na eng e an la thiam khawp a rualin pathum te a rawn cho chhuak mai ni. Hala a lui kuang pawh a nawm hmel dawn e sep a khawmaw kha hei ka lo chhuk lai hi lo la ve lawk teh ka camera ka on lak loh tihanin tui pipe a lo hei hi aw mahse ke vek dawn ni kha a ke a ni hi Fimkhur a ngai khawp mai camera keng chung chuan. A lung hi nal ve reuh sia. A lui kuangah hi mawi reuh em a hmanah ahh semester hmasa lamah khan hei pasal tho chu an hawi vual vual zel mai nen ram chhuah hian thian in hmangaihna vek kha teng kha sawi duh bik miah loh tur. Semester hmasa lamah khan kan zu kal tawh a chak ai kan chhit a aw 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 tawp thleng hi zuk tawlh thla nge aw helai chu camera keng a kal thlak chi pawh a ni lo ka off leh phawt ang a kan lo lang leh ang awla hmm aw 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 a nal dawn ni aw fimkhur rawh aw aw aw. A lui kuang hi hmana kan kal phei chuan tui a la tam a maw tlahin a a luang thla deuh hum hum a lei a lei a awm ami kha han keng leh lawk teh umm. Satlaw awm se at rawh hei helai hi puk e khai a va bawk vak a lu chhin dawn mawni le helai puk te hi nawm hmel aw a tha a lut phei chin a saw mihring aw chu chu lawm kha hei vah hei ka hriat vang alawm kal ang u ka tih ka tih thin hei aw class ban velah pawh maw. Zuk inchiat nan mai mai te pawh tha lo hriang tih hlauh awm ah kan zuang phei ve ngah hian a a lui erawh hi chu eh sangha emaw kaikuang chak ai tih vel eh hetlai kaikuang pakhat chu ka hmu aw khawi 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 a te ang eh aw kaikuang fim chi nia a lang thei lo. I theih chuan le hei kan lui sirah hian bottle ruak eng eng emaw hi tam em em a hei hi tha lo tak zet a man thei ngem aw kaikuang a theih ka ring lo theih chuan a mak ngawt ang aw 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 thei dawn em aw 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 hup rawh hup rawh hup rawh chawi chho rawh aw man ta e pasal tha nge nge kaikuang kut lawngin man leh hnap mai hei zanin tlai hmeh khawp chu an tawh mai lo maw a hmeh khawp mai a a bawp kuk keimah aw khawi ang i tlak hetah hian a van over chiang maw la le pawilo kalsan ang a dang a la tam dawn aw a awm em awm a awm em Zawkhai nghal thin tur tiang ah hian chak ai an vak chhuak hman thin ka lo a teh mai kha kha chu tufrik pawn an puar khawp lo a chhuk thla lei la. Dynamo chu awm chiang chuan. A dynamo khawih tham a awm loh engmah hei a lui hi fe lutuk. Ai heti kan kal ai tawk chu hi kan man ang. Kha chu ka peih rawh dynamo kha chu. Ho a. Helai tui te chu va nu ve awm a awm a ni lo maw le. A paw ruih mai a. E kan khuang khu lian lutuk chu. Khuer khuer. So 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 so. E ka hmu ka hmu. Tui theh ka ngava chak awm ve. Theh na tur kan keng si lova. E nia naktuk ah inrin nia. Theh kang thei ang hei. A hnar a tha lo sia maw rawn luang lut. Nghavawk tih neuh neuh pawh awm ang hetah hi chuan. Zan inah han inrawt lei lah khu rul a ni lo. A awm vak lo ang a mahse intihhlimna khawp chu a awm ve ang. Awm lo. Helai te hi hei puk tha khawp mai. A tui rah tur lui kal ve reng reng tui rah loh te chu a. Puk vek a ni helai te hi. Mawl a min ti hlau dawn lo e hei a rawn ti vak a va phei chin teh puk la han sep a. A thuk a ni a helai tui te hi maw. Aw kan pil daih ang zuk englo ila chu. Kan class ho chu video hi hmung an kal leh chak hlawm dawn mai a hmeichhe ho te in kal chak chuan comment na lamah hianin a va nawm hmel ve te lo ti ula chawhmeh zawng tur erawh chuan e khilai lei khi a hnu hma va thar ve se pa thil hnai te eu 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 tlu teuh ve a chungah khan chhoh chi helai kuang te hi. Kan zuin haw lamah kan inchiah dawn mi? Hau e. A tui hi hei pawh hi a thuk reuh em em a. Kan kal hmasak kha chuan tui pur a ti. Kan kal hmasak kha chuanin tui a la tam deuh bawk a heng lai te hi chet sual hlauhawm ve em em a ni. Aih. Kan thianpa Rempuia tan chuan kalna chi zia zang a ni lo ni hi tawh la kal thei lo. Lui kha ha la awm ka sawi. A chungah khan a tha a chhoh theih. Aw. Aw kalkawng aw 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 kal phei ta zei zei mai aw in rap pial palh hlo nge aw kan phei veng a kei pawh hi le lo chhuk rawh la hah hmel deuh in tui a rawn luang thla her her a pasal tha sep a rawn kal a. Stop lawk teh. Enge? Khuta ram hi ka rawn la chho lo i rawh kal tha ve thung dawn a. Aw tunah hian pasal tha kawnga a rawn chhuk thla dawn a. Aw a lui kuang han nawm zia hi. A nuam hle mai a, a lui kuang chu tawh. Aw hei. Hei helai li te hi. En chin ang se pan en chin te hi emaw. Awm lo a. Kan thawk ang aw tah hian chak ai te a awm ang. Oi. Kha. Kha. Ka sawi ai ah min chep ka dawi. Aw pasal tha chap a chep tlat mai. Tianga chak ai in cheh tir chuan a tih dan a awm a. Tah hian sawi rawh kan han chiah Lawk aw. Aw. A kal anga tihian kan la leh mai ang. Chuan hei hi khawiah nge kan dah tak ang kan chak ai hi. Kan tih chuan bur hi saw saw lai hi sap sei la. Hei helai hi kawr te pakhat a rawn luang thla ve daih hi. Hetlai. Aw le. Helai bur pakhat hi sat si la mau han sah mai tur thei han sah mai tur awm si lo a ai kan zai thler dawn nia. Ai khu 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 pui a van nawm hmel va. Aw tunah hian chakai pakhat chu kan mal hlauh mai a a dahna tur hei a tha an siam mek a umm pakhat chu khawmaw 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 khawmaw. A ai lah kan idea. Changai pakhat chu awm tawh a, thla muang deuh ta an hrai lo. Niin a lang ta. Hei ka la ve leh tawh a. Hetlai ka phawk leh thei. Au eng lo vel te hi. Aw. Ha phawk hrim hrim la. Tiang ha hai rawh hai rawh. Awm em? Awm lo nih kha. Tui thek ang pawh ni la a beisei awm lo riau. A fe e lui hi tawh a kuang chiah mawi. Ka rawh kal mai a. He ni zunga rawn inkhawh thla sung mai a helai pawh hi mawi khawp mai. Umm sepa zuang thla therh mai a kan zung thla ve a ko ka dah ring a lung hi phawk tak tak rih teh ang phawk mawlh mawlh teh ang. Fang em ah se tiraw. Kal leh phawt mai a hei helai te hi puk thim thla ruih mai a dai diai mai a ni tunah hian. Ni sat em em lai nia tun hi mahse helai hmunah erawh chuan ni kan hmu lo a ni. Khai a hei pawh a chungah helna a awm tawh saw khu khu lui a ni a khung te khu thuk em em a tah khuan awle an awm thin an tek tak tak nge chu kan hre lo keini chuan. Sepa pawh kar phei ta tei tei mai a. A tha bur kha sepa a tir daih mai rawh sepa chuan ke pawh hi te thla ka lak zawhin camera ka off anga ka phei ve leh anga. Thuk deuh ni sela hian zuang thla ila eng film ami nge kha tui zuk hmuh thei lohna ang ta khan. Ka hre lo le eng film nge. I hriat ro Spiderman a kumsual pa. Helai te pawh hi hei pui leh ruang ruang khawp mai kan kalna hi chhengchhe ve ang reng riau a hmun hi mawiin nuam viau mahse hei heng lai te hi inchiah mai mai nan chuan nawm hmel riau helai te hi. Aw bottle khu sirah khuan tam em em a a thim a lang thei lo a ni khu zawkin a tha kha han la teh lawk rawh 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 kal leh rul a lo la leh ang helai hi awm kham deuh reuh ka tih chu helna a awm lo aw aw ai ai a ban phak tho maw u tawk a khawi hau a lawk se eh ka zu chhuk hmasa ang aw chuan khulai atang ka lo lak ang cheu lo vawm tha pawt rawh kan chak ai neih chhun kha. A ngam alawm mawle ehe ka chunga u changa rawn per thla nawlh mai tak tak a step ah a zuan thlak chi teuh loh mai a aw insum mai rawh. Saw saw fimkhur a ngai no. Umm. Sepa khati lo zawng a tha awm dan zawng zawk khanin chhuk thlak tum la. Aw che sual lo hlauh. A tha khi engtin nge a rawn chhuk chhuk thlak ve dawn. Umm. Heng lai te chu a han inchiah mai mai nan mahse rul a awm duh hmel ka ti tawh thuk vak lo rul a awm duh hmel tawh kan chak ai neih chhun keng ve leh mai mai a. Zana kan chhit pawn panga vel bak kan man hleinem kan kal thui ve ania chak ai awm hun lai nge heng te hi a kham hi sang riau a ni aw hei pui tham khawp mai helai a chhengchhe deuh lai hian kei chu kan kal ang e. Hei an phawk chin teh a tha. Lo. Beia dawng lua lo maw tih hla kha kan sa mai dawn a ni. Ka chan tur reng hi bottle chhia hi tam lutuk a ninawm maw. Hei mahse sahniak te pawh awm a ni hi a then hi chu mihring ke hniak te a nia helai hian chak ai a awm ka ring awm lo tlat ka ring sual tlat kan rinna hi dik lo ve thei a insiam that hreh lo ila. Kham khut ah a awm lem aw a ni maithei mztu ram helai chin hi hei tlai hian bang lo inping a he lamah hian. MZU chu kan chhuahsan dawn ta a ni tunah hian nakinah kan lut chho leh a a thaw veng halh em kha se pa min lo la ve leh teh kha lam atang khan et oi la lo mai rawh ka lo chhuk tlang mai a e a veng huai mai em zirtir ram kan chhuahsan chu. Kawte vel kawte vel aw hria lo awm lai hnai ami ho hi lui kal hianin thakpui han kai hi chuanin e na ve thei tak a ni aiawt en nah hian hriat Tunah hian puk kan hmu leh hlauh mai a khi khi lai khi chho chhin dawn ni siapa hi. Lui ah hi chuan beisei em em kan nei tawh lo aw bul vel hi. Kan dai dar dawn. Sakhi lo mu zuar ange aw a ka ti sakei. Savawm te. Savawm kha chu in sawi thaih chi vak lo sakei erawh chu Mizoram ah a awm lo a ka sawi lang mai mai a. Enge an sep a? Hmeichhiamna awm maw? Aih yana. Camera keng chunga chhoh chu ah. Hai yana. He hei. Siamthai nu mawng tawlh mawng tawlh hei la a puk chu he colour saw dang vek sia pa lo kal te loh in te hei a puk chhung colour saw in te ti sawn a a mak lutuk a zan thing saw a hrang aniang kham kham huai a awm anih ka ring chhuk leh mai ang hlauhawm tiraw. Umm fit thar thar khawp mai an chhuk ve nge puk atang khan kan chhuk thla a sepa an rawtuai a hmu a tlai hian. Chawhmeh hmuh ang ang chu la ila tiraw. Eee rawt duai lo. Nge. Hei hetiang hi. Eee hmun phian nih hi. Mawla le. Eh kha. Hmun phian hi ami. Hmun phia hmun phia ka ngai lutuk ka ngai lutuk a. Eee. Rawt duai kan lo ti ve a. Kan han cover ve em a. Inbumna a ni inbumna prank lawk. Ai. Khawih lo mai rawh chuan. Thereng hram ruai ruai mai. Tunlai thangthar te hi chuan thereng hram te hi mawi kan ti vak tawh lo tiro. Mawi ti tur hi chuan ngaihthlak luih ve fe ngai tawh. Kan bengah hian khuarel thil lo hi ri hnem tawh lutuk a maw. Mawla leh tlawng a hla lutuk. A hla kham a la awm a ni aw kham. Kal tlang thla ula a nuam khawp mai helai te hi lung pharh zau khawp mai a a nal deuh hlek a mahse fimkhur a ngai hei ni rawn tle chho vet vet mai a. Lungsum awm nasa khawp mai hei khuar dek duk mai a. Pu vahna ke artui dahna nghahna. Kan kan la chhuk thla zel dawn em? Heng lai tui chu a intlak tawh mai ang a. A luang thla thui tawh bawk a a fim pawh a fim tha tawh khawp mai. Khu a hma chuan hei hi an saina la rei lutuk lo ang hei hi maw thing hi mi thing zaina kan hmu tlat mai a. Helai hian kan tawp helai khamah tak hian kan kal hmasak kha chuan umm aw report tawi tunah hian khaia hmai chu tle zak mai ehh hei hi kan kalna hi eng nge a kawr hming pawh kan hre lo a lui hming pawh kan hre lo a kan department thlang hostel thlang a ni a sepa chau tawh em aw kan cut dawn nia cut tak tak dawn e dawn lo chu hriat chuang lo a chau tawh em chau lo ve chau lo aw pasal tha pasal tha kan chau ngai lo a tha chau em sakhi patuai ang zar a ni sakhi patuai ang that that e khaia ka fa eng ve aw ti dik chiah sakhi patuai ang that that kan la ni hei that that tih pawh lo phet phet ko tlang ti ti hian nei lawk nge kan awmna hi kan awmna hi leng kir sang deuh mai a ni a hu in hriat thiam dan tur chu khu khu chhawr dawn a ni a khumi hnuaiah khuanin chu tui a ri kher her chu tui hi a luang tam vak tawh lo a a khawh thla tam vak tawh lo a umm khu khu kan chhuk thla leh pei nge em kan kal thlang tlang thla pei nge em sepa tawi te chu kal lei la chu tha ka ti maw aw ka lo zu reng nga tinge a rawn eng thut thut zel tikhan ti deuh kan chhak khi mi huan a nih ngei hmel a kan tia khi a veng kawk mai a chawhmeh kan inhmuh tam vak loh chuan kan han lut chho ang kan ti deuh a khitah hian chawhmeh tam hmel deuh a tawrh kan rawn let leh thuai ang tunah hian hei ramhnuaiah te kan kal sia kan tia invenna kan pai a chet sual palh te pawh a awm thei a ni a kan invenna pai hi mipa vek mah ni la aw inven nan tha em em a love is blind Han sawi zau ta lawk ila hei hi aw nimin kan presentation pek na khan hei kan si tlangval te kan tlangval hnah khat tan chuan ken a mawi lo ve kan tia kan la ve a hei ti hian hei var chi ni kha ka hre lo. Ka hre lo eng ang nge. Hmanna tur nei lem lo mai a. Ramhnuai kal phei chuan invenna hi a sawi cham chiang a ni vang. Umm. Rul te pawh rul te pawh a lo awm thei a. Ai inven nan inven nan pawimawh em em. Inven nan an tia inven nan kan keng. Eng ang nge thawk dawn ni. Aw khu inven nan hman a tum a. Engtin nge i hman dawn? A sirah khan a khawh thlak ter ter kha hawl englo lo mi awm lo mi. Kal thla vauh vauh mai a. Aw. Aw awle. Khu khu kan pasal tha kan hma hruaitu kan hnung dawltu a lai luah lumtu a ni.